Play Store atangin kan install ang cái hi kan install to sabangin install non le ngai lawa AZ screen recorder tin kan search ang kan install to a ki chu hian kan click anga symbol a ti hian a lo lang anga video ti kha kan click anga ti hian start now ti kha kan click anga ti hian kan start to a heng hi video tutorial siam na ti hian a tha em a tiang taka video siam na tha em a ti hian Facebook te ka honga kan en kuala thil dang te po tianga kan YouTube te kan en kuala kan record rengani ti hian kan record renga ai map te Google Map te kan en dona hang song kha ti khan en record vek ton har salo te in kan phone a khan en record to mai don ani ti khan kan activity song hi kan off ma chuan en record char to me a hian en record renga kan off don chuan ti hian ti le mai turani ti hian kan off mai don kan record a kha ti hian kan enanga hei lo lang to men gallery a kan lutang kan enang hei lo lang to me a ti khan kan page hinang hei lo te kan page hinang ya kan record kha kan page ni hei kan record kha